Ole tun chuma chuan hria chau na huang chi hrang hrang te kan noi soi dawn ani tuna kan noi soi tu hi kan psychology se soi kan noi soi chhawng dawn ani mihring kumsawm atanga kumsawm nih pakua inkar za a som kwa zel te hi phone khoi chunga mu thin mi ni in mi thiam te chuan an soi i signature in hming zia dan hian mi zawm ini le ni lo a hrilh thui hle ani ikut siak horop ate hle ani chuan mi nena in biang biak vak lo mi ini tina ani tu emo star mai kha thali IRA ilo star ani chuan star sakla mai ni lawin ilo hmangai reng tina ani thei lung chhata wang hian a thi thei tak taka chu chu tak samhan rim lu tuk awanga thleng thei ani mutrei lu tuk hi taksa in na hwa a kan mu to off pha thei ani mi pa in mai chia biak fo chuan chu chuan ama a taksa le ri ru ma son na anei tir thei ani mi intelligent tak hi in kung kaina kong a hian an rinomin kan ril ru a mun thuk tak an lua du bik thin an ti hadu bik riau te inei thinem a chan chu i hadu bik riau chuan i thin lunga i thil vai mai a puan chhuat thei bik wang ani ze in thla chhawn na hian a thelo lai mi zia piang ti hi kan ti lan ngun bel te an ni fa mihring te kan dang lam bik ni chu minute le chung lek in hmangai na i tlu thei ani mi chi ai ma tak hi mi creative tak ani du mai ba ka midang ti ai po a IQ sang ani du khovela mihring za som zel de hi veilama kutsiak mi an ni thum hasin lam ha khian sex lam ne in kung kai na anei mi creative tak ti hian thil thar ngai twa chwa an ol sam bi khle mi creative tak ti hian thil chocolates ein hem hian stress asiam thai ani mi te chuan boy ni tam tak inei huna chau thuron an pe thina che mi te chuan boy ni tam tak inei huna chau mi tu emo itana poi mo tak po niang ti han lo hril sia ka hwa che patiang asoi om zia taka chuan a ril ru i lo ti na to fanga ni zok